sela. Kei hi TBC Lalven Chual West 1 zpm official candidate ka ni a, vawiinah hian helai hmuna kan rawn kal hian a hmasain chibai ka buk cheu a. Mizoram sorkar hian sum enkawl a thiam loh em avangin leh sum enkawlna kawnga a hlawhchham chian em avangin a pung awma rulh leh turin sum kan puk nasa hle a. Vawiinah hian Covid vanga sum harsatna chhuan lam leh Saski bik a sum kan puk chungchang rawn sawifiah kan tum a ni. Covid harsatna kan tawh lai pawhin Kamrula bil a tang lova, Abu Mazumdara buhfai supply a to bik pawh bil a tang ngai hek lo. Abu Mazumdara khan Covid lai khan quintal nuaih hnih chuang zet a supply hman a, a bil ringawt pawh hi nuaih 508 lai a ni a, ni sawm bil tang vei khat mah a nei lo a, bil a la chhuak thei nghal zel a ni. Chutih rualin Mipui Health Care Bill leh ACDP erawh pe hlei thei lo sorkar kum nga kan lo hran ta a. Mipuite hian Finance Minister thiam lo ber leh kaipeng thiam ber hi vote kan ba lo a ni tih kan han puang duh a ni. Saski hi enge ni tih kan hriat hmasa ka ngai a, mipuite hian Central Grant emaw tia kan hriat thin hi loan a ni, kan puk a ni, min puk tir a ni tih hi vawiinniah hian sawi chian kan duh a. Covid vanga Covid harsatna avanga Central sorkarin state te hnena loan a offer niin state thenkhat chuan leiba kan ngah em mai tiin an la duh lo nghe nghe ni. Loan rul leh tur a nih avangin income awm leh tura ruahman a ni a, amaherawh chu keini ramah chuan party mite induhsakna leh campaign nan te kan hmang ta vel mai mai a ni. Saski atang hian kum thum chhungin Vaibel chhe 193 leh nuaih khat singkua sing sarih zaruk, 993.1976 zet rul leh turin kan puk tawh a, hei hi RTI min chhanna. August ni lia min chhanna a ni a, Finance Department atangin an hmuh tawh zawng zawng sum an hmuh tawh hi an pek chhuah tawh zat te hi Vaibel chhe 193 chuang a ni a. Heng atana kum tun 2022 hnih thum kal laiah pawh khan Vaibel chhe 497 chuang hmuh niin 297 zet hmuh tawh niin min chhang a. Hei bakah hian kum 2023 24 ah state paruk ten puk tura an inruahman laiin Mizoram chuan Vaibel chhe 399 zet puk belh kan la tum bawk a. Hei hi mipui ten party mite induhsakna leh campaign na atana kan hmang mai mai hi a dik em tih hi vawiin ah hian rawn sawifiah kan duh a. Saski hi Covid hri leng avanga sum indaih lohna, phuhruk nana hmasawnna ruhrel dinna atan nakin hnua sum thawk chhuak leh thei tur return of investment pe thei atana Central sorkarin India ram state tinte hnenah offer a ni a, a duh tan a puk thei a, a duh loh tan a puk loh thei a ni. State thenkhat phei chuan an puk duh lo hial a ni. Tin, a la ve te pawhin Covid chhuan lam a reh rualin sum sum puk belh zel tawh lovin mahni a intuam hlawm an tum laiin Mizoram sorkar chuan a theih chhung puk a tum ta a, kan hriat theih chinah vawiin thlengin nichina kan sawi tawng khan Vaibel chhe 193 chuang zet mai kan puk tawh a ni hi. Heti mek lai hian Mizoramin sum harsatna leh leiba nei tam thu te chu Covid chhuan lama hmang zelin campaign au hla berah an la hmang zel a. He Saski sum puk hmang hian hmasawnna ruhrel din lovin party induhsakna atan mai bakah CM meuhin bial vil nana an hman thu a sawi chhuak hial a nih kha. Hei hi 2023 January ni 16 hnam hnam run chhung inkhawmah a video nen la awm kha. Hei hi Mizo mipuite zah lohna nasa tak a tling a, Budget indaihlohna avanga sum puk tur pangai piah lam leiba pawh ziah lan tel loh heti zat an puk dan sawifiah duh si lovin mipui hmaah Covid vanga kan harsat zia an sawi fo hi chuan lam tling lo leh dawta mipui bum tumna a ni. Saski hmanga an sum puk hmanga hnathawh tur te hi hmanhmawh bik leh A bik a thawh ngai restrict tender hmang deuh veka pek a ni a. Restricted tender hmanga pek meuh a ni si. Vawiin thlengin hnathawh mumal hmuh tur a la awm lo va, zawh hun tur a tih chu sawi loh, hna bul tan loh pawh tam tak a la awm a ni. Heti kan nei teuh mai a, RTI hian engkim mai hi kan tlawh kual a, ka bial bik ti teh ang. Aizawl West chuan bialah pawh entir nan ka dinna bial turah hian candidate ka nihna bialah hian Rangva Mall-ah hian nuai 700 man zet mai supply godown sak tura tih a ni a, approve a ni a, DPR pawh kan dil chhuak vek a ni. Amaherawhchu vawiin ni thlengin a hmun pawh pawh tur kan la hre lo a ni. Chutiang dinhmun chu March ni 31 2023 a zawh tawh tura ruahman ni si kha restricted tender hmanga hmanhmawh taka kan pek te kha a awm a. Chutiang bawkin Sairanga, Sairang Dinthara godown nuai 700 man bawk kan siam khu. Khung te khu contractor tana thawh hrehawm khawpin drawing an la siam chawp vel mai mai a ni. A DPR nen pawh ni loin work estimate siam danglam chawp leh englo angin an la ti mek a. A chhak lawkah FCI godown ah Vaibel chhe tam tak man an sa mek a, lian ropui lutuk, meter zah pawh tling loah supply godown sak leh a han ngai te hi sum hmanna tur hrim hrim siamna atana an hmang nia kan ngai a, hei pawh hi kan chhui zuiin kan um zui zel dawn tih lai kha ka han sawi tel duh a. Covid hi tunah hian chhuan lam chi a ni tawh lo va, kum 2021 22 thleng kha chuan min la effect in sawi lang pawh ni ila thuhran kum 2023 24 kan kal tawh a, Khawi state mai inchhuan lam atan an hmang tawh lo va, Union Minister Sitharaman meuh pawhin a thusawina a sawi lang ngai tawh meuh lo a ni. Mizoram sorkar hian Covid avanga sumdawn kim loh vaibel chhe 2636 leh 52 vaibel chhe 2600 chuang zet mai Covid vanga sumdawn kim loh kan neih thu kan ngaithla cham chi thin a, amaherawh chu a tak ram mipuiten kan hriat chian a ngai a, heng Single page kha. Graph kha. Budget document atanga kan lak chhuah ah hian kum 2022 thleng hi actual a tak tak chin hmuh theihin a awm tawh a. Kan sum hmuh tura kan beisei kan estimate leh tak tak ramah hi hei hi nakinah hmuh theihin kan peng a, media ten in duh nih chuan Vaibel chhe 2636 leh 52 kan hmuh kim loh ah hian untied fund kan beisei miah loh, budget estimate a pawh kan tarlan miah loh. Actual a kan dawn leh si hi Vaibel chhe 2563 leh 70 a ni a, chumi inthlauhna chu Vaibel chhe 73 chiah a ni. Hemi inthlauhna phuhruk tur hian Saskia vaibel chhe 1100 chuang erawh kan puk belh tih kha kan sawi a ngai a. A mamawh ai tam kan hmuh laia chhuan lama kan hmang fo hi mai hi a zahthlak pawh kan ti a. Heng kan puk belh mek chung pawha sum indaih lohna nasa tak Mizoramin kan tawk hi sum enkawl thiam loh vang liau liau a ni tih hi Mizoram mipui hriatah hian kan han puang leh duh a ni. Heng kan hmuh lohna kan tih te hi 2020 21 ah khan Tax Devolution Central atanga sum hmuh tura kan beisei zat hi Vaibel che 3967 leh 96 a ni a. A tak taka kan hmuh hi Vaibel che 310 leh 95 a ni a. Kan hmuh tura kan beisei kan hmuh loh zat hi Vaibel che 957 leh 41 a ni. Amaherawhchu 2021 leh 22 kha kan thlir chuan Hmu tura kan inbeisei zat chu Vaibel chhe 3327 leh 82 a nih laiin a taka kan hmu erawh Vaibel chhe 4222 leh 87 zet a ni a. Kan hmuh tum kan estimate aiin nuah Vaibel chhe 895 leh 50 chuangin kan dawng tam zawk a. Chutiang bawkin 2022 leh 23 tun financial year kal liam ta ah khan Tax devolution atanga hmuh tura kan inbeisei zat budget a mi hi Vaibel chhe 4 leh 83 leh 24 a nih laiin a tak a revise a hmu tura kan inbeisei zat erawh Vaibel chhe 4 775 leh 25 a ni a. Kan estimate aia hmu tura kan revise a kan in tihsanna hi Vaibel chhe 662 leh 10 chuang zet a ni bawk a ni. Chutiangin heta tana kan la inphuhruk loh fona Revenue Deficit Grant kan tih mai thin, Post Devolution Revenue Deficit Grant ah hian kum 2019 20 ah khan Vaibel chhe 2760 kan beisei a, a tak takah erawh 2775 leh 86 kan Kan hmu lo va, nuaih 14 in kan hmu kim lo a ni. 2021 kumah erawh chuan Vaibel che 1422 hmuh kan inbeisei a. A tak taka kan hmuh erawh chu Vaibel che 1633 leh nuaih 48 a ni a. Kan beisei aiin a tak taka kan hmuh hi Vaibel che 211 leh nuaih 48 in a tam zawk a ni. Chutiangin 2021 leh hnih hniah hian Vaibel che 1790 estimate kan siam a. Actual ah a tak tak a lo ken hian 1770 chiah chiah hi kan hmu a, kan minus lo a, kan plus hek lo bawk. Chutiangin state own tax revenue te pawh covid vanga kan chhuan lamah hian 2021 leh hnih tihah hian state in a chhia kan lak luh ve kan beisei zat aia tlem kan hmuh hi mai hmel che chhuah a ni chauh a ni tih kha budget document atangin a lang reng mai a. Chu chutih rual erawh chuan 2021 hnih hnih ah khan a kum leh ah khan state tax revenue tana kan beisei zat hi 719 leh 55 a ni a. A tak tak a chhia kan hmuh erawh chu Vaibel Chezariat 53 53 a ni. Chu chu kan beisei zat aia tam kan hmuh hi Vaibel Chezar 32 leh 37 zet a ni. Chutiang bawkin 2023, 22 hnih chungah pawh estimate a kan beisei zat chu Vaibel Chezariat 36 23 a ni a. Revised estimate in budget estimate a kan hmuh chuan Vaibel Chezakua 75 leh 28 kan beisei ta a ni a. Kan hmuh beisei kan estimate aia kan hmuh sanna hi Vaibel Chezakua leh 55 a ni. A inchhohna hi a 101 kan beisei a kha 1101 83 ah kan beisei chho ta a. A inthlauhna hi Vaibel 353 zet a ni. Document bu, budget document leh assembly session zawhna hrang hrang atanga heng hi kan compile a ni a. A tak tak sorkar government data a nih viau avangin kan sorkarin chhuan lama a hman fo. Covid avanga Vaibel chhe 26 chhuan lama kan hman thin a kha 2163 kan hmuh tum miah lohna atangin kan beisei phak bak kan estimate piah lamah kan hmuh belh let thung a ni tih kan han sawi duh a. Hemi piah lamah hian Covid chhuan lam vekin kan sum puk chu kan estimate ai let dawn pukin tumna chhungin Vaibel chhe sangna chuang kan chhit phak bawk a ni. Hei hi kan sum dinhmun dik tak a ni a, kan growth rate hi Covid vanga harsatna kan tuah laiin sawi belh ka han duh a. Covid vanga harsatna kan tawk a kan hre reng a kum 2020 March khan kan thawk chhuak buai viau tawh a nih kha. Budget kan pharh zo chauh a ni a, chutah chuan budget pharh dawnah kan hre tan tawh a, India ramah chuan a rawn lut tan tawh a. Kan budget estimate aiin revised estimate kan siam a kum tharah Covid vanga khati khawpa khati chen kan lockdown chung khan Mizoram state atanga kan dehchhuah ve tur GSDP kan tih chu kan estimate aiin revised ah kan la sang ta cheu a nih kha. Amaherawhchu a tak a rawn chhuak a, a hma aiin a lo hniam ta a. Chutiangin, kum 2021 leh 22 kumah phei kha chuan kan state thanna tura kan ruahman kha Vaibel che 3700 chuang zet a ni a. Chu chu kum tawpah revise lehin sangthum za singthum sangthumah an ta thla a, singthum sangsarih chuang atangin kuminah actual a rawn chhuak ta a, kan GSDP chu Vaibel che singhnih sanga ah a lo ke ta a. Chu chu kum 2019 20 he sorkar ina kan hrawn hmasak ber tuma Mizoram state ina kan deh chhuah ve Mizoram state pumpuia kan deh chhuah ve Vaibel chhe singhnih sang ah Vaibel chhe singhnih sang ruk zanga chuang aiin Vaibel chhe zakua zetin 2022 ah chuan kan state sum deh chhuah a hniam zawk a, kan growth rate negative in a kal ta a ni. Chu chu sorkar budget document FRBM Act hnuaia Mizoram Fiscal Policy Strategy Statement ah khan phek 60 ah khan chiang takin a inziak a, budget bu document ah khan a inziak a, hei hi hmanzana debate chungchangah khan sawi a awm avangin zawhna te awm takin tiin khalai kha tawi tein ka rawn sawi fiah duh a, document based a ni a, sorkar data a ni a, budget kan tih hi kan sawi fo thin tawh angin act a ni. Demand for grants kan chhuah a, appropriation bill nena kan aiawh kan thlan tlin ten Assembly House a an pass hnu hian chu appropriation bill a chu Governor in assent a lo pek khan act a ni a, kum khat chhung zawng dan a ni. Khata bu an ziak danglam dan khan khawi danglam chiang tawh ngai lo a, dan bu a kan ziak hi kan ti sual lui duh a kan ti duh nih chuan kan hre lo le. Amaherawh chu zpm party chuan he sorkar ah hian a difference a hi 2023 leh 22 leh 23 kum kal ta kan budget estimate kha kan en chuan Mizoram sorkara kan state sum deh chhuah punna tura kan ruahman chu Vaibel che singthum sang kaw chuangah kan han up leh nghal a. Tun February ah khan kan han revise a, kan revise kha kan en chuan Vaibel che singthum singthum ah tla a ni. A difference kan en ang kum khat chhunga kan chhut sualna chu Vaibel che sang kaw chuang tihna a ni phawt. Actual a la rawn chhuak lo chu chu BE leh RE chauh a ni. Original estimate leh revised estimate inthlauhna Vaibel che sang kaw a ni. A percent zawngin chhut tu a ta ula Vaibel che singthum atang chuan 30% dawn kan chhut sual tihna a ni. Chutiang bawkin 2021 leh 22 ah khan Kan original estimate chu Vaibel chhe sing thum sang sarih chuang a ni. Covid vanga khati khawpa kan tawrh lai khan kum khat a liam leh a, kan revise a, kan estimate chu Vaibel chhe sing thum sang thumah kan tla hniam a. A kum leh ah kuminah actual a rawn chhuak ta a. Actual ah chuan kan GSDP chu Vaibel chhe sing hnih sanga chauhah a tla thla ta a. Chumi awmzia chu kan original estimate leh Actual inthlauhna chu vai bel chhe sing khat sang hnih chuang tihna a ni. Chutiang khawp chuan estimation kan ti sual nasa a, kan sorkarah hian sum puk tam duh vanga GSDP hi tight tlat a nih vanga 3%, 3.5% of GSDP hi market borrowings kan neih theih vanga he sum hi tipung nge kan nih a, data manipulation a awm nge ni tih hi kan zawhna a ni tel bawk a ni tih kha ka rawn sawi thei ni se. Sawi duh dang kan la nem. Ka lawm e. Zawhbelna dang a awm chuan.